khatiang pangpar te kha chu kanu po in a nei ve reng alom karu lo hrim hrim tuni in ati chuan an lo oi lo kher mai ghost flower an ti mai chu pangpar wang le to tak alo ni a nu ber alo lu ta ka chuan thil thlen dan te chu an lo hrilh zung zung a theilo song chung kwa tian chu tiang thil kan ti ngai lo alo ti wat he mi te nu fa hi ani mo an fanu bo an hmu le chu chung ko hausa tak an ni si a ruk ru thla an nei don chuan sun lukunga theidang a ra ngai lo an ti kha diklo na enge mo tak an lo nei to thin aniang then kha chuan an lo ti sot sot hloma an ni nen hian inzawm na engma kan nei hlei nem kanu in awazawng hmu ve che a an mahni hi an ni lo hrim hrim song chung kwa mual phona ani lo Suzy in alo ti ringot chutiang ani lo nu berin alo ti chuan kanu hetiang ruk ru hi kan chung kwa mi anga isoi ni chuan mi in min ring lo vek anga kan hmalam hmun atan apoi thei ania anu le pa te enkol that lo ra chu kan tel dei don a sin Suzy in alo ti wat ni e kanu kan chung ko hming that na zong zong an ti chhevekang baka chiang group po in min tho pui du lawanga kan chhevek ani mai luiana chuan alo ti ve bawk nen nu beril ru po chu a boi ta hle Maria hi ka goddaughter ani e he thilawang hian apoi ka ti khop mai a ti ve ta nge nge a adikang an fanu tak tak kha ani ka ring lo reng ani class niam lutuk ruk ru si anu chhuna niang te an lo ti ta luai luai mai Maria chu aril wan na hle a anu berin mi hma a aphat ta ka chuan chance a pek le khan omzia a nei lova pek le po chu atum to hek lo Maria song chung ko sa omna hum hi mangai sia nakina kala ching fel le vek mayang anu ina lo ti chuan angai lovang pi yu idu thlanna chu kapome goddaughter emo real daughter po lo ni ila katan omzia om to lovang Maria chuan alo ti mak ifanu khan ru ka ru ni kha nu te chuan kan ring phal ngai hle nem engtin nge pangpar kha imbe ka alo chuan lu thei ngotang kan choi tir lowang cheu tikhan kan ngai dam mayang cheu onal nal ro u luya na le Suzy te chuan an lo ti le shama chuti mayin kan kalbo lowang thil dik tak hai chwa hi kan du ani CCTV footage kan check anga yang ani lo chuan police kan kowang Maria chuan alo ti ve ta thak mai rubana po kha alo lang ve hlol anu chuan thil thlen dan engkim chu alo hril ngal wata heta drama chan kwalnan huna om to lo he party hi kan tan apoi mo hle ni song chung ko boina chu hmun danga waching fel ula hei chu pe chung ko party bal sai ani chuak ro u alo ti tun tun mai thil dik tak khai langila kan kal nga lang Maria ina ti chuan bodyguard hote chu shroi chuak tur chuan a hril lia chutia shroi chua an tum lai tak chuan Mr. Z te kha an lo lut ve ta anupui le afanu te chu an lo chan ngal wata rubaya chuan alo betlon ngal hle kanupui le ka fa te nen som kan ni awanga helai hmuna local hi kan ni a thil thlen dan hi soifia ngal ro u pazi chuan alo ti ta cher mai le an pasal le pa moi lo ni tungei ni kan hringai lova che Mr. Zia emo kan lo ti man che lom le chuak phot mai te u rubaya chuan alo ti ta nia rukru nu changmoi shelawan ni hi Suzy in alo ti zot zot ka fanu rukrua in puwa mi zong zong in an ngai dik lo vek to mai don a sin thu dik chu kan hai chua nge nge ngai ni pazi po chuan alo ti ta ka chuan ani hi Mr. Zia fanu ni hi o secretary chuan alo ti a an phok ta hru mai chuta Mr. Chena professor lar tak mai po chu an suam ang chuan alo thleng ve le ta a ani po chuan tina chu alo hre hle a an zirlai thiam thei ber ani thu te chu suin alo fak hle national award po alo dong hial to ani ome chutianga an lo soitak sup supa chuan soitur ber po hrelo chuan an dingoi ta ringa nu ber po chuan du tok to mayang u kan hre swa zawk po alo ni ang alo ti ve to pa ma se Suzy chuan an nu fa chuan mual pholo lo sela an din hun chu pui lo se adwa wangin award hi nung chang ne na inzom na engma nei lo kan zil lo chuan a chingnon le zelang alo ti tlata
Ke chu ke ka ni mahse kan nu in hmer tel zela ruk ru ka ni lo ti hi kan fe nge nge ngai ani tina chuan alo ti ve ta engtin camera po ofe ka ni si a Suzy in a ti chuan shat pui tu ka ne lom pangpar a bo lai khan waiter kha kan bula khan a ding ve renga ani khan kala lo ti chu a hre chiang berang tina chuan alo ti zela I du le han ko ta che waiter la an tamin an dress in ang vek bok si a I hre hrang ngut lovange an lo ti thlaroka ma se tina chuan alo la hre ngal chat mai si waiter ka rulai I hmu em ti in avazot ta chat mai ai mulo ti in alo chang zum zut iwa lo thon mel ve pangpar do ka na om mit khap kar le ka be ka lo om ta dai mai kha enge thil om zia nangma lo da te hi ani sok lo mo ti in adop chho chan ta kani lo alo ti zung zung aman atau te mai ania o ini lo ti ifin fia thailo ani chuan I choi nge nge nga yang nangma ini si lo chuan tu ti nge tia amita enkar chunga tina in a han dop tak me wa chuan ita emokatia ibe ka khan kalo khung ta ni abo ka hlau si a ka thiam lo ni e alo ti tar ringota eng thil nge moi soile do tin kalo mo pu man chep to ni kha chuak ngal vatro Suzy chuan alo ti twara waiter po chu a chuak ngal nal nal ruk ru a an pu lo ni le ta si lo chu nui za tu te po chu an in thla hring ta duk mai nu ber po chuan a ru kha ni ka ring lo reng ani a fin na thil a chik na le arin om na te kha song chung ko thi sen nge ani e alo ti le dai to ke ni te chu I go do tar te mai alom kan ni ka fanu nen hian song chung pa in som na in nei love Maria in alo ti mak sha swal palwang ani kha Suzy in alo ti zau eng wangin nge waiter khan pangpar ida nge kha ka fanu ta emoti a be ka a khungo tang le a chan chu nang le ke hian kan hre chiang viau ani lom ni Maria in alo ti le tak sak saka chuan ama Suzy hian a pu hming chha du wangin alo ruwa man lok vek ani chiang mai ti in mi te chuan an lo ring hlel ru ve le tran ta ma se luya na le anu te chuan Suzy zok chu an tran tlata eng po ni se ka du ber chu ka fanu hi ruk ru ani lo ti lan tir hi ani maya aba kha chu kan boi pui zel lowang ma se ruk ru anga impu na kha chuti mai chuan kan ngoi bo pui don lovania ti in tina nu le pa te chuan ngai dam dil na an phut ve thung kha hei zana dom na ni ro se ti in million chan ve bank card chu ruban chuan alo phora sumin kan fanu som na hi kan shil ngai lowang an lo ti ve tla si khatiang zat poisa kha inmu manga po in la mungai lowang lungoi tak khan lamai mai ro u luyanan alo ti chuan million nga che khian song le pe chung ko chapo na hi kan lo le yang chu ngai dam dil na chau ni lovin waiter I chordan zong zong te kha I puan chua vek kan phut to e ti in Maria chuan Suzy chu a en takara kachi ai lutuka aruk ang ve boxia kaputa mai ani in la lung oi lawa ni chuan nakina chung kwa in kan ching fil mai don ya ti in chek chu alo lawata ni e Maria a thiam lo ani ka ring nakina party zo a keman ka ti fil mai don ya nu berin alo ti chuan angai lo ka fanu zak takin mi ma a in timwal phawa ngai dam chu in dil nge nge turani Marai chuan alo ti ta a adik he boy na hi in ti ani ti impom du lo tlathani chuan tho ho kan tum na po kha thul le ani ang secretary chuan alo ti ve ta mak mai ruban chuan a hlau thong le a iti dik lo ve kani hi ngai dam dil ro ti in anu pui chu a shok ta khur khur ma se ngai dam ka dil te chuan ka thiam lo ti na ni do na khoeng po ka hmungam to nang Suzy in a ti po in nangma wangin project ka chan theilovania alo ti zel si ka ti ani waiter kha poisa pe in ka thama mi fanu kha ka ta lo tir ani ti khan in hlim to em Suzy chuan alo ti tangi nge cheng group secretary kha chu an hu fo wangin an shia a Mr. Zia ero mai chana an la mungai lova mare pasal chu ani an ring lo bur million nga alo pek po kha alo volume khan anu in a pe ni chu an ring ngal ringot boka
Chuta Suzy chu anu chuan lo kholin sung chung ko fanu alo hole ti chu alo hre chia lo ni a arukin an lo inbe pop reng zel thin alo ni poisa te pawh hi anu hnenah chuan pe in a chawm ani bera Marei chu an tana mi hnok sak tak alo ni le thei taxi ah chuan engtianga hmalak tur nge ti te chu an nufa chuan an swei dun le ta a luiana alo kal ta ka chuan khawl chu an da tari ngai dam dilin borak siam that te chu alo tum ve mek boka mahse an ni la chuan an lo be thadu to der mai si lo dule ho dei ro se voin te chu viviani pian chamani a him takin mangang u luiana chuan alo tivat ni ap voina ka idol linzia alo kal don le ngala nangpo lo om ve ri ro ti in viviani chuan api chu alo be seu seu chu thu an han sha chuan kal khom te pawh chu an lo phur thar le ta sur mai a tina te chung kwa po hi om ve lo lo sila linzia te chu an pu ve cha kang chu Suzy in alo ti chuan eng ang po in le kha chu lo thiam ma la ka phalna lo chuan linzia chu I mu ve thei ngai lawang mire thei tan a har sa Viviani chuan alo ti khera ka du chuan ing tik lai point ka mu thei in tan chuan mu har zo ka ni kha ka u naw pa ni hi o ti in an u naw wa an selfie na thalak vel te chu alo mu kwal ve tang ata ma se an lo oi chuang ho lo Linzia nu le pa te chu mi hau sa ta kalom an ni heng ti kong ma in u naw chu in ni lawange do soi hi ban san to te u an lo ti twar mai chu ti lai tak chuan Linzia chu alo thleng ve ta a thawm pawh a ring tha hle u naw pa local hi ka van lom takem I fan ru kol kania ti in ti som tu fashion chuan Viviani chuan kwa avatum ngota Linzia chuan alo nam son dai kalpelin nu pa alo thleng chia ti in a chung te chu ava be ngal ma se manager chuan in chei photingai ti in alo kai son ta dai mai si engma po chu fin fia hle thei po ani tari lawa nu ber phe chu a in thiar fi hlin chui ma se Suzy nu khan a fanu chu lo hmu in chanchin ngai ven pa in dam doi alo peru sur mai chutia anim belai chu Maria khan alo hmu kar mai le dam doi pakhat chu Suzy khan nawa chuan thei tui nen chuan a polta a lo choi phein ifanu khan hunaw kan ni ati ve ringot mai si a Linzian a hriat huna chuan a poi thui veu don ania chu wang chuan hei hi ngai dam dil pa in Linzia kha va pela in buaina chu a fel ani to mai alom alo ti zai zai ti reng mai ti in Maria chuan alo lak sak ve mai Linzia chu alo in siam mol mula anu a hmu le eitur alo ken saka wang chuan alo hlim hle chuta Suzy khan phakar lo chhuak ngal vatin tuna hian Suzy le Linzia ti kha dressing room a an tom du na mo alo ti chhuak ta waka mi te chuan mak an lo ti hlom hle a farwal le kanisia avalo ten um vele pasal nei lai ani le ngal ti in an real zui le ta supa tina in thil om dan soifia atum po in do soya chuan an lo ngai zel to si an hnualom enga tinge kanu po hian alo va zon chu areng reng ni ani po chu amit nge in kan hmu tirange ti in luyan chuan anu chu ava ko chuak le pazi te pa fa ero chuan engma hlo thon na emo thinrim mel po chu an pulem lova an nu chu an ring to kle ti alana wang chuan Suzia chuan mak alo ti zo kle ho pui vat ula arukin va ching fil ro u alo ti sur media te nen chuan Suzy te chuan dressing room lam chu an valu chil ta a engtin ma chuan an lo om der mai si lo enga tinge tlangwal twai tir te I lo tompuya Suzy chuan ala ti sham tho nu ber po chuan a thil hmu te chu lo ringin a za mel hle song chung ko hming ati chhevek ani hi hetiang te chu in ne dop le du mai alom fatak le falak dang in nei tho si a ompuya te khan la zo kula in him zok tur ti in mi te chuan an lo nui zat ta hle a kanu hetiang mi nen hian in zom na ne ngai lo tui thar ngal mak ro luyanan alo ti ni e kan chung ko hming chiat na ti to vat vat angai ani hi fanu le fa pa te chu inei sa to reng alom
Suzy chuan alo ti ve bawk. Chutia a faten an nawr tak chengchengah chuan ka fanu tan ka la a mahse sawngchung kaw mi leh sa nih hi a phu tawh lo ani. Ani leh sawngchung kwa te nen hian inzawmna kan nei tawh lo ve. Nu ber chuan alo ti ve ta khauh mai. Chu i hriam maw sawngchung kwa mi i ni tawh lo tina nih chu chhuak rawh luianan alo tih zawm zat. A tha e ka hria e. Nang ni leh ke ni chung kwa hi engti kawng ma in kan thawk ho thei ngai lovang. Kha la let rawh ti in a thi pawh chu Maria chuan anu chu a pe lek ve tanga ta. Linzia la haw su aw heng mi te wang hian i mut te kha alo fu lo angi. Vivian chuan a va ti sur sur. Nang ma zawk hian ka mut chu i ti chia ni. Kanu soi ang khan nang ni nen inzawmna kan nei lo alo ti si. Chuta Maria pawh chuan ani hi ka fapa ni e ti in alo puang zui ta bawk. Enga tinge chung te chuan hma khan i soi dei lo a. Nu ber chuan alo ti dam le diai tawh. Chutiang soi zui angai lo haw ang ule. Maria ina ti chuan la haw lo la ang kala som che ni kha. Vivianin Linzia chu alo chel. Kalte ang kaliti chu ka hrengai lo ve. Kanu min ngen na wang chawa local ve mai mai ka ni hi alo ti ta si. Rubeya ero chuan thaw ho dan tur mut chu alo la zong ve char thunga. Secretary bula chuan chan dan tur chu i hriat kha ti in Mr. Z chuan a chung te chu a chhuah pui ta dial mai. Contract chu sign to ila Rube chuan alo ti le a. Mr. Pei eng contract ma nang ni nen hian kan sign lawang. Cheng group te hian song le pay group te hi kan thaw pui ngai lo bawkang cheu. Secretary chuan alo ti ta dai mai si. Angai na shelo tak le ti thei dang nei to chuang si lo chuan an hoi kwal ta ringota.